hausa Pathian rama lu aiin sanghâwngsei hriau benga lu tlang ol zâwk tih thu hi Isua thu soi zinga lar tak mai ani a mathaya le lukaten an zia chhawn baka kumaliam fe hnu poin literature hnu hma nei zela Qurana pok an hmu a Shakespeare thu le la a ngei po aron lang he thu hian thilom dan tur min mit thla tir ngala Middle East a sanghâwngsei kan hmu tam ber te chu kezi za thum matanga zaruk laia rit fit ruk laia sang ten ni hlom chuti lain Isua hun lai bor vela Jerusalem chim lama an hriau lai chu ero hi chu alian lo hlea a benga sanghâwngsei han hnu lu ngaina hlol om lo Isua khan thil thei lo a soyani chu tak chu Isua soi chan chu ani a Isua chuan mi hausa tan Pathian rama lu a thei lo ati ti na ni chu Mahse helai changin a soi tum ber hi ani ngei ngai dan lar tak pahnih midam takin an pawm dan tlangpui ni ta an oma chu tuna kan soi tur hi ani ama sa zâwk chu sanghâwngsei chungchanga ani a an soi dan chuan atira ein zia dan tak chu sanghâwngsei ni lovin hruizen lungan thlun be na atana an hman thin ang hi ani ti ani ti chuan atira ein zia dan chu mi hausa Pathian rama lu aiin hruizen hriau benga thil tlang ol zâwk ti ani anti achan po aziak chhawng tu ten an ziana an ti sual palwang ani a sanghâwngsei ti hi Greek tongin camelos ani a alaya vowel eta om Mahse arik dani nang tak Greek tonga camelos ti chu hrui hrual emo hruizen emo ti na ani thung vowel pakhat chi adang lama heta hian eta aya iota ani thung ani ti chuan he ngai dan pom tu te chuan atira ain zia dan chu hruizen camelos ani a aziak chhawng tu ten an zia suala wangin sanghâwngsei camelos ti alo ni ta a chu chuan a thu hi a thlak dang lam ta ani an ti a hei hi thil om thei tak po ani manlaya thu ziak chhawng tu te khan ti sual palan nei thlu ani ti kan hmu a entirnan Egypt a Greek papyri an hmu chhuah te po Greek vowel omega le omicron an zia thlak thleng om nual ani hei wang hian rom hun lai khan alam rik dan ain angani ang ti arin thei ani ti chuan Greek tonga chuan iotacism kan ti chu kan lo mel hriat ta a chu huna vei dewa vowel lam rik dan i dang hret ta soina hani a abikin vowel eta hi iota anga lam rik hret ani ti na hani chu ti chuan Byzantine hun lai a kha chuan heng thu pahnih te hi chu alam rik dan ainang em to a kujiak bua Bible an zia chua po kongrau su tham alo ni to ani chu horop pakhat chi azia thlak zeu khan a om zia ati dang lam ti an hria a ti chuan Christian thu ziak mi masa te khan hruizen hrui hrual ti hi ani dan tur zâwk ani ang ti an ring ta hlom ani Bishop Cyril of Alexandria po khan kumzabi pangana a athu ziaka khan Isua khan sanghâwngsei ram saboi pui om taka soi lawa longpu ten an long thlun be na hruizen a soi zâwk ani ati tunlaya he ngai dan pom tu te chuan Cyril a thu ziak hi tawmpuin tranchan pahnih an neia pakhatna chuan hruizen ti chu athu kalmang en po hian a omang zâwk ani anti lazai sin taki thil na thina hruizen cha tak thil thei ani lo hanti mai chu sanghâwngsei hanti dai ai chuan a omang zâwk ani anti chu mai baka he Greek thumal hi an long thlun be na hruizen soina ani chuan long le sanghaman tu te zinga chetla thin Isua nen khan a in me hle ani anti a pahnih na a then khatin hruizen ani arinom zâwk anti na san chu Isua tongman aramai kha Greek tonga an zia chhon dik lo wang ani thei anti Semitic language kan ti dang Hebrai le Arabic te ang bokin Aramaic kha consonant chau manga zi ani a ti chuan sanghâwngsei soina gamla Aramaic an zia dan tlangpui chu GML ti ani ringota vowel hi ngai to chapanga yani chu ti chuan hruizen ti po chu GML ti a zia tho ani a gamla nen po khan alam dan ai nang hle ani ti chuan Greek tonga ziak chhawng tu te khan Aramaic mi chu an letling fu chi atalawani anti ama ero chu he ngai dan sanghâwngsei ni lovin hruizen zâwk ani ti hi pawm mai har satna om nual thung ama sabera chuan kutziak buhlui le rin tlak bera kan na ya te hian hruizen ti lovin sanghâwngsei ti an nia thutlung thar hi atira thuziak ang thei ber chhop chuan tum chuan mithiam te chuan thuziak hlui ber an en masa thin achan po voitam tak an lo zia chhon to ai chuan zia sulna chan sa thlem zâwk wang ani Byzantine hun laya kujiak bu then khata kha chuan hruizen ti chu an ni hlom ngeia Mahse heng te hi aziak chhawng tu ten an siam rem ang ma zâwk mithiam Bruce Metz gar soidan angin ti chuan kujiak bu tam zâwka alan dan le a hlui ber an zia dan angin sanghâwngsei ti chu arinom tama zâwk ani chu
pahnih na chuan Babylonian Talmuda khan hemit luk pui trong kau che hi kan hmu a hriau benga sai lu tlang ti trong kam an hmang thin thutlung thar mi thiam craig kinara chuan juda hruai tu te trong kau che angkha Isua po khan a hmang ve ani ang ati a thil ni thei lo soinan hriau benga ram salian pui lu tlang a ol zawk ti kha an trong kam man thin dan ani a helai thua hi chuan levanta an ram salian ber chu sanghâwngsei ani a Mesopotamia chuan sai ani thung ati chu mai ba ka Babylonian Talmud kha aramai ka zi ani a chu chuan Greek tonga thuziak chhawng tu ten aramai an lelin dik lo wanga an zia sual ani ang ti kha aron tirin hlel om ta bok achan po Isua hun lai khan sanghâwngsei ti le hruizen ti hi azia dan athu hunani an ti kha alo ni chi alowa kumzabi khatna khan aramai kin sanghâwngsei chu gamla ti ani nge ya ama ero chu hruizen soina na man ani tran na chu kumzabi som na hun laya dai ani thung Isua hun laya tanga kumsang khat nuwa ani chu Syriac linguist Hassan Barba la thuziak aron langa ani chuan Syriac le Arabic dictionary cha zet maya buat saya chuta chuan gamla ti chu hruizen longthlun be na po ani thei thu aziak ani chuan ama akan soitak Cyril of Alexandria thuziak kha aron la chhong ani hetianga hruizen soina na gamla man hi dictionary danga hmu tur omlo thung engzok po chu ni se athu om zia ero ati dang lam lova hruizen po ni se sanghâwngsei po ni se hriau benga lu chu thil thei lo ani ve ve a Mahse sanghâwngsei han ti ero chu adang dai khop mai ngai dan dang ala oma hei ero hi chuan athu om zia aron thlak dang lam dor ani he ngai dana hi chuan hriau beng kha Jerusalem banga ke akalte lu theih na tok tur an siam gate te takte soina ani anti an gate tamzo khachu lian tok tak ani tlangpuya sakorte sabeng tungte sanghâwngsei te po puak phura an hmang chung khan khuwa khan olsam takin an lut lang thei thina ama ero chu ke akalte lu na ge ta ero khachuan an thil phur zong zong ne na han lu tlang ngai na om lo thren khat chuan gate lian puya khan lu a ol samjok nan gate te takte an be tir thin an tia achan po mi an lu don a piangin gate lian kha honji angai don lo ani ti chuan he ngai dan pom tu te chuan Isua khan ni tina an thil mu thin hmang tangkain thu asoi ani anti Mahse he ngai dan hi a pomom chi alo manlai thuziak khoya ma khan hriau beng chu Jerusalem banga gate te jok soina ani ti injiana kan nei lawa Bible a emo Bible pona po Josephus ani emo Dead Sea Scroll emo Christian thuziak thilfiana emo a po mu tur anom lawa Juda le khabu Misna emo Talmud emo po anom lo he ngai dan hi tun nai mai kumzabi som pakwana borvela tanga ronlar ta hlua yani ama ero chu vanai thlak takin engtiang takaron in tran nge ti chu thuziak rin thlak tak mai kan naya sangni somni pahnih khan New Testament Studies Journal a Agnieszka Ziminska i khan aron ziaka medieval period ta in tran to ni na soi asoi tran tu po William Shakespeare khani in alem chan thon thu Richard pahnih na chan nga na lan nga na khan posta na sanghâwngsei hruailu ahar satluk zetin akhirani ti asoya postan chu kulbanga lu kate an siam soina ani tichuan he thu hi kumzabi som parukna hun lai borvela England aron la tran khani ina langta a ama kumza borvela John Polinara English mi khan sangkhat zali somni tir lama Jerusalem atlo thu aziana kan hu to bok ani chuan hetiang gate hi a om nge ni atia chu kothlera vek chuan chimlama lu na kong kharte takte oma chu chu an mani chuan hriau beng ti in an soi thin chu kanlal pan sanghâwngsei lu tlang ol zawk tia alo soya khani ati hei hi achin chiat lak le maya kumzabi som pangana a Jerusalem gate mita hmutu nge in hetiang hi awmani ati chu ngoi liampui mai chi chu ani lo ama ero chu khwalzin te ta na an siam hun te hi chu ati rami angche ani kherlo ti ero hriat te langa yani kan chui thui le deuh chuan kumzabi som pathum na a theologian lar tak Thomas Aquinas san The Golden Chain ti abwa sai kha kan hmu anga kha chanchin tha buli te an lo hril fia to na bu te lak kho mani a chuta chuan tu soi nge ti hriat to lo mathaya bung som pakwa chang somni pali soi fia na awma Jerusalema gate pakhat hriau beng tia an soi thin awm thu chuang azia dan chuan sanghâwngsei chu a thing thita a thil phur zong zong te a pai thlak vek lo chuan chu gate da chuan a lut thei lo ti na soi Thomas Aquinas chuan hei hi theologian Anselm of Canterbury an kumzabi som pakhat na som pahnih na borvela azia ni na ngaya chu kan chui hlat thei ber ani ta ani
Jerusalem gate hriau beng tiin an lo soi thin ti chu hun lai hola chanchin thra hril fia tu te thuziaka awmani chu ti chuan ange kan hmu chuata mundang khoyama hmu tur awm ve lo wang le kumzabi som pakhat na le som parukna ron lar hloi ani awang hian medieval period a an phua chua ni mai na ngai thei chu ai ma a ngai mom jok chu Isua thu soi omzia tak aron thlak dai mai hi ani a athu soi hi kan chiar chian chuan Isua khan mi hausa tan chandam na chan thei ani lo ati ani kha athu kan chiar zel chuan Pathian in an tana thil ti anei chawin chandam na an chan thei thu kan hmua chu chu tam takin pawm mai harsa an ti chuani a hril fia na sang sang kan nei na chan po hi Isua thu soi hriam tak mai ti nem du na ani bera keima ani min bo bet tu kan hausak na te hi sanghâwngsei in athil phur athing thla anga kan pai thlak ve chuan Pathian ram kan lut theiang tia hril fia an tumani Isua hian thu soi warna hyperbole a man hi thup moi deuh an tumna ani bera he thu hi a hriam hle a alem po a ol ai lowang Mahse chu chu ani dan tur ve reng ani ange hemi hmu fia tur chuan kan meta khan chukom hi kan lak thlak masak po angai ani ma na